Ole Tibevela camping kani hi follow your dreams government sang chona high school changa local kania ama sa introduction kan nei mai kan ti mi hi ingating follow your dreams in take care tikha zona lo nei mai thia follow your dreams kan ti care na chan chu I mi tu point na suang to na ti hlotling tura a be chang chuan a dream kha zui chang chuan sang ta kan hlang kai the ni ti be chanin follow your dreams kan in ti ni chuan introduction hi kan nei nga ke hi leader le din pui kania class 10 zir lai kania kabulami hi Christina le Rafaeli assistant class 10 zir lai thonia chuan hei kam member Timothea class 10 zir lai thoni chuan kam project chu lasi ania lasi po hi kan ron ke ngai in chin turatanin lasi cha hi ngatingeng khoi o kan ti chuan achan chu damlo na neuna nei chungin kan englawa enlo damlo na neuna kan neya chu mai ba ka lasi hi alo kolum lai ani wanghen shalakha akalanga ol samzo ka nga siampo ol samsia ting kan siamani chuan kan project khoi dan tlang pur chu customer te kan hui ko ma chuan chu mai ba ka lasi hi kan team ho hian kan siam ho vek thin ani chuan a rolling kan zuar ho boka chu mai ba ka achang le amalin kan shal thin ani chuan kan senza le lebza chu lasi siam nan hem poisa hi kan seng tamwak lawa cheng sang ni chang khan bong hote mana hen cheng som sari kan manga chini mana hen cheng somnga kan mang boka chuan bong hote dip everyday ang chi hi cheng som hi kan mang boka chuan doi ati thunan cheng som hi kha kan manga chuan cheng sang ni changa za somluk kan senza kan pe chuan cheng sang khazare somli alo chuak nga chuan bu sari kan siam chuak ta chuan cheng za sari kan hlo chuak ta bu khat mang kha cheng za zel nia chuan cheng sang khazare somlia kan hlo chuak cheng za sari kan bel chuan cheng sang ni zanga somli lo chuanga chuan cheng sang ni cheng zanga somli kha ke mani hlepani TMC chuan TMC na min zirti thaga TMM chu mani engine tok na le mani ke a din theidan te min zirtir mai ba ka customer te ti hlim dan te thlengi min zirtira chu mai ba ka poisa tho chu har sa je le poisa hlut ja te thlengi min zirtira poi mi te ber po sang taka ai hlang kai the ni ti thlengi min zirtira poisa TMC na min zirtir ni ber ka sha chu poisa tho chwa ngor ni lovin kan nu le pa te min mangai na hi min zirtir ni bein ka sha om zia dik taka chuan nu le pa te nam fa te na sa takin nan thok china an than tui le mi tui tlam in an fa te nin chwa the nan hen nan thok china chu mi chu sha an fa te hen lo she thiam ve se ti hi min zirtir ni bein ka sha chu mai ba ka zir lai pui te cha du ka nei boka ke ni po hian kan nu le pa te thlan tui le mi tui tla hi kan shuk sak the ani kan nu le pa te kan choi sang the ni ti hi ka cha du boka a to ber tan chuan TMC hi ale tam takin pathian ni mal som chu ro se kan lo me ama sai ni in siam mo ti le mai tui khop mai ni siam tam ha siam in min present than he mai Timothy chuan ni ngai ti ve kan senten nen aina kan leng china la site kan siam china chuan customer to kan jong china dor ti te va kan pe chi in timok thain tiam oh tra ka ti nge sai du te nem Christinaite TMC hian min zirtir thakatia abik takin keima ati pi ka chuan hei tiang timi hi kan ni lo lu tu kan ni chu tingai na bo kha ka shelawa ati pi ka chuan ui ka pei lo ka tel ve lo me kha ka ti rung rom ni chu ma se lo thei lo na lo thei lo ka hang ka ngai ta chuan din ni lo ti ma sa tu om boka ani min ka shoi thenga ka tia chuan in la si de chu min siam puya hei ka phur lo lu tu kan ni chu sum dong mi kan ni lo ka tia mi customer han hui khom te bo ka thiam lo to pa trong kam ka thiam lo bok sia ma se din ri khan min ti pui ta ma se chuan ei anuam ka ti lu tu kan ni chu lakina TMC kan ti to lo khera po ke mana thil lak phona siam dang lama zor le ti po kala jak to pa chuan thil thar min zir tir ka ti kalom lu to ban thaim tian ani le ngai to le wang tau lam TMC kan ti chung khan in engin rilwa lian ber
tia ngai to top khan in khang in rilu lang server i keima chuan i engine tok na kan i ngai lawa keima hian chuan engine tok na satak haming ram pek bel cha nimina ka presentation pek na po khan ka engine tok lo mal ma se voina hian engine tok na ka cham ta lewa kalom boka chuan he ai na sa hian kanu le pa te ka mangai le zwa sat boka ni man tha e nang ni pani ka ngai tia in rilu atia soi mai khan nge khathum bel ni to ta nge rilu lang server ka sayom je tia class ate ko tawar te kan sata tro in khang nge rilu tia nen meditation te kan tia in khang nge rilu lang server te ka ria tu jok tak su nghe nó mình chỉ biết Ang avai no ka tiwe. Christina anh làm cái tí biết là khát chúng mo thì là rồi khăn như vậy à rồi lại customer tới cầu à ô phật lại biết khăn làm cái tí biết thế ai à cái ai à real zo cái in dung em thì mấy ang sang zo o zau zo ka kal kha kan dua ma se dam lo nai o injury bel je kha kan dua chuan ma se i o kan phur phur na min pe ta nge sai tu dang te kan nem to lem le lo lam wa kan lom tu ka in ti thale to to kan lo me